Tlangval chhawk reng. Tlangval chhawk reng mai. Ngur chuai su tih kha tuna ka ngaihtuah kha ang chu Pathian thu ah khanin Bible ah khan ngur chuai su tih kha awm a ni. Ka ngur deuh chuaiin ka hria. Chuan chuan ka in pen parh thar leh teh a. In zawhna pawh lo chang LPS leh zawhna dang live dawn maw sir tia mi khi lampang khi khi kan kawrte an la nawt a nih khi LPS ah an live dawn a. Zonet ah chuan an live dawn lo tiraw? Aw Zonet ah chuan live dawn lo va. Sailoa YouTube channel ah an live dawn bawk a. Tin LPS YouTube channel ah an live dawn bawk a ni. Chu chu kan naktuk a thil awm dan tur a nih chu. Hei vawiin lamah te rehearsal te kan nei a, kan bei nasa mai a, tichuan khawti laiah pawh biakinn te pawh an ready tawh a, an peih tawh a, an ready tawh a, an chei nasa mai a, joint reception tihna tur te pawh an chei deuh vek tawh a, chutiang vel bawr chu nuam a ni. He lampang hi kan tih lang ve ang e, hei he lampang hian hei Sailo U Bektei a ni a, siamchhiat mai an chhuk thla vang vang a. Ani khianin naktuk kan thawmhnaw tur te uluk takin min nawhsak a ni. Enge Henry ta tu a pui ka thawm. Hei Sailo hi a phone ah buai la buai char char a. Naktuk vel bawr a an enge photo booth buatsaih vel buatsaih tu te nen an la inbia a ni. Photo booth nalh tak mai nalh turu em em mai an lo buatsaih a Henry Varte in lo buatsaih a tin hall chei pawh khu dangdai khawp mai. Khawl chei pawh kha nalh tak a ni. Umm ni e tluang takin a inni turah kan ngai a, min lo tawngtai pui ula, Sailoa bik takin naktuk hi a changtupa leh changtunu tur te Sailoa leh Cindy te hi tawngtai pui an ngai nasa hle mai a, chuvangin min lo tawngtai pui mawlh mawlh dawn nia. Dar 12 leh chanve ah chuan lo ri deuh thap tawh ula, in TV te kha in lo herh ang a, YouTube ah in lo YouTube ah chuan Sailo channel lamah emaw LPS emaw in lo lut ang a, Sailo englo kha enge kha ka thei hle enge mawni information pakhat sawi sawi la tih te ni sin le tha e zai tur naktuka joint reception program a zai tur te kha tah hian program hi kawl em kawl lo tiraw Chu awm daih maw? Chutah khan awm ami? Eh. Aw bete, kinah i rawn duh i rawn duh leh chuan lo ken phei aw program. Uh, naktukah hianin dar 12 tan a nia nga chuan dar uh, 12 chanve tan a nia nga dar hniah joint reception hi tan hman kan beisei a ni. Joint reception a zai tur te kha duet tur te Zoram Chhani leh tunge kha Zoram Chhani leh Sailo. Zoram Chhani leh Zorema Chuanin Hlimhlimi leh Maruati, One in Christ, Joseph Zaihmingthanga, Israel-a. Umm chu ho chu naktuk a zai tur te an ni. Ho kha naktuk a zai tur te an nia. Eh ngaihnawm dawn tin Joseph-a dinhmun hi kan update zawk ang a. Joseph-a hi nimin tlaiah man hlan zawh veleh khan Sailo nen hian kan han tlan chho vang vang a. Eh a lo la mu bal mai a. Nimin khanin a BP hi 9 180 by 150 te lo nia sang tak a ni ih chu chu hei stroke te pawh hlauhawm hial mai a amaherawh chu a lo tla thla ve leh tawh a tlai lamah kha chuan BP te pawh a lo ziah awm ve hret a mahse la normal lo a vawiin chhun lamah te chuan kan inbe reng a vawi vawi sawm vel zet kan inbiak a ring vawiinah Joseph nen hianin naktukah rawn hman hram a tum bawk si a naktuk a rawn kal hram a tum avangin a rawn kal theih dan tur te kan ngaihtuah kan rel a eh. Doctor te phei chuan hospital lamah phei chuanin mipui hu zo lo ang tiin hlau khawp mai a, amarawh chu amah hian a tum lui ve tlat mai a, tum lui tlat mai a si a na, ani chu a tum tawh chu tum ve tlat bawk si a, chuvangin rawn kal hram a tum a, tichuan a motor tur kan buatsaih sak tawp dawn a, sawti laiah pawh biakinah te pawh lo thut hahchawlhna kan siam ang a, Tin, a thutna tur te pawh hmun thaw eng lai deuh hlek kan buaipui sak dawn a ni, kan a thutna tur kan lo reserve sak dawn. Chutiang chuanin zai turin guitar nen engkim kan lo buatsaih sak lawk vek dawn a. Tichuanin a zai zawh veleh hospital lampangah a lut chho leh dawn a ni. Tiang chuanin hun kan hman a. Zaia pawh hi a inpekna a fak awm tiraw Sailo? E teh reng mai Zaia hi. Hei, min rawn zaipui hram hram dawn a, damdawiin a rawn zai zawk ang a, chho leh mai turin. Ama a chuanna tur motor pawh kan arrange tawh a, a inpekna ah kan lawm tak zet a ni. Thian hlutna, thian tha neih hi a har zia an sawi thin a, thian tha Robert-a leh Zaia ka nei hi ka lawm tak zet a ni. Keini deuh kan lawm. Tichuanin Zaia dinhmun hrim hrim hi a ril a ril lampang a chiang lo va, hei chiang lo deuh kan lo in lo hre hlawm ang a. Tin, hei kan thiang kan chet velna hian Joseph hei a lang tam lo in rawn ti thin a kan hria a, a chhan chu tun tum bikah hianin enge a dam lo tlat mai a, tin camping te neiin crusade te neiin khaw dangah zin a, chumi rawn haw kawng chu a rawn haw kawngah chuan hospital a direct nghal kha a ni a, chuvangin a rawn lang tam thei lo a, pawi kan ti khawp mai keini pawn thian ho a ri hap hap kha kan chak khawp mai a, kan rilru kim lo hle a ni tih te khan min lo hriatpui ula, chutiang khawp chuanin keimahni zawk hi nuam kan ti lo a ni. Nimin tlai te pawh nia thim dawn a, damdawi te kan tlan chho leh vat vat a sai lo hianin tawngtaina han hmang a, tichuanin nimin tlai pawh kan hun hman dan a ni tih te kha min hriatpui ula. Tichuan naktukah erawh chuan keini pawhin lo kal tel thei ngei se kan duh si a, tiang chuan ruahmanna kha kan siam ta, in lo tawngtai pui dawn nia. Naktukah hian LPS leh LPS an live ah hian LPS ah khan an an LPS YouTube channel ah leh local channel ah local channel ah LPS 1 ah oh LPS 1 an live dawn ani chu joint reception an live tel dawn ani oh joint pawh live dawn oh joint reception pawh kha an live tel vek dawn ani chu chu kan lo hria anga oh joint reception pawh live tel dawn than thu mai la live tel dawn a oh ah oh camera rawn ti fai leh lawk ani ka sai lo an oh hei hi program ani a program ani a Joint reception host tur pawh hi zaithiam tho Doctor Zoa a ni dawn a. Tichuanin engpawh ni se la sawi lo. Nakinah dar 12 chinah chuan i channel ah thahna thu kan sawi ang a, zanah khan chumi hma chuan tah hian sawmna han nei la. Thirtute sawmna duam tak in nei tura sawmna. Le nia naktuk kan inneih na turah hianin Mizoram mipui zawng zawng te kha sawm bik in ni a. Sawm bik hran neih theih a ni lo va, a chhan chu kei hi mipui zawng zawng te ta leh mipui zawng zawng te thian, mipui zawng zawng te pa. Mipui zawng zawng te pate a. Pate a, aw. A then tan an ni, a then tan an nute a, a then tan ram lian a. Kaina pu zawn. Thla tu hmul an ni a, chuvang chuan in zavaiin tak takin rawn kal vek ula. He inneihna hi mi zawng zawng ta a ni tih kha min rawn hriat sak dawn nia. In duhthusam ang chuan kan lo welcome seng kher lo mai chu a ni thei a, amaherawh chu Pathian khawngaihna zarah in rawn lang hrim hrim a, biakin kawt bawr vel kan phu mur mur pawh hi kan lawm a ni. Chuvang chuanin inthlahrung suh ula thawmhnaw ka nei si lo lam a ni lo. I mawng in rawn lawm dawn a, thawmhnaw thar in rawn saw dawn lo. Mai min lawmpuina zawk kha kan ngaihlu em em a ni tih kha kan hre dawn nia. Chuan thuam ang lo ta. A ni le, tikhan i tlangval last zan a ni ve ta a ni. Hman zanah ka tlangval last zanin enge i feeling, enge i rilru awm tih min zawt ta, enge i rilru awm ve ni ta le. December, November ni 30 zan khan min zawt a, kan zawt ve ta awm che. Ka Rilru ah hian eng emaw ni huih chu a awm a mahse ka chuti teh luah lo. Normal. Aw a chhan chu mipui ka hmachhawn ngun tawh lutuk a, tiang event lian ah hian ka tel ngun lutuk tawh a mahse entir nan hei concert te pawh kan lo organize a chuan thil hrang hrang ah ih center of attraction kan lo ni ngun tawh a chuvang chuanin ka rilru takah chuanin a funny dawn riau zawng te hian ka hria hlimawm deuh maw aw hun hlimawm tak thleng tur ah ka ngai a tin ka rilru tak zawkah chuan hei kum te lo upa ve chho ta a ih covid 19 ka vei laia quarantine ni riat ka awm chhunga ka thinphu hei virus avanga thinphu rawn ri dawp dawp hlauhthawnna anxiety rawn chhuak ang chi te te khan Khatih hun laia nupui han nei ve ila, min han hnem se ka ti a, ka man zia atang khan kawppui ka neih chak zia kha ka inhria a, chuan ka tawngtai ta hial a, chuan ka tawngtai chhanna hi a thleng ta ka ngai a, tichuan tunah hian a chakin ka chak a chhan chu i lungngaih mang an i lunglen te nun ruak han inhnem tur khan nupa nun hrim hrim a han inhnem dun te, khuma han awm dun a, han titi dun te, han inkuah vawng vawng te. Tin chutiangin thil han tih dun hrang hrang a hnathawh dun leh thil tih dun te. Aw kha i lo nui put put a chan deuh i nei a. Nei chuan lo ve. Khatiang thil tih dun kha. Aw aw ti hian tiang kan lighting a fuh lo. Thil tih dun kha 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 a chak a hlimawm a a chak awm tawh a. Hei ka nasa dawn lutuk. Ramlian. An nui leh vak vak tawh nia. Chuvang chuanin enge ni engkim hi dan ang thlapin kan ti ta dawn ta a ni a, inchhir awm lo te, inthlahrun awm lo te, hlim awm takin thil kan ti dawn a ni a. Lungngaih leh manganah inpui tawnin hei tlangval rei chuan mihring Pathian a min din dan hei kawppui nei lawm rei chuan ti zawk teh ang. Ruak riau hi mahni ah hian awm ve tlat mai a, khami rawn kim tawh a kha, khami kim nun aw, khami kim nun nun kim kha i nei ve tawh dawn a ni. Nia ka nei ve tawh dawn a, chu chu a thlamuan thlak dawn hlein ka hria. Thil pakhat zanin hian kan puang lawk teh ang, Sailo nen hianin thuruk thuruk pakhat maw kan inrem siam a in nupui neih hi kha ka sawi tawh mai hian tiraw hei thil a style kan siam tha lawk le ken reng hi nin awm a tuma la hriat dang thil pakhat kan sawi ang ken reng hi nin awm a ti han dah mai ang he tak hi Sailo fapa te Sailo nen hianin inremna kan nei a zangkhat chu kan nu Mary te na ka leng zo haw hi ani Cindy te na leng zo haw nen hianin kan inkawl a Mary te hi Chaltlang Lili veng an nia, Cindy te hi Chaltlang Lili vengah an awm thin a, a pa hnathawhna avangin eh I phone ah pawh ka mi lo live leh hman tawh. Aw hei chu ka phone aw. Ka phone ah chhunzawm ve tawh. Aw lo chu sawi zo lo. Chuanin kan enge kan kan inhmu ni. Ta chuanin nupui neih chungchang kha kan sawi a. Sailo khanin Robert neih mai kei pawh hi ka duh tawh a ti a, chuan ngawi teh min nghak thei ngem ka ti a, ka nghak thei ang che a ti a. Tichuanin December thla Sailo an neih a tum kha keimah hi min kian ta a ni. Kai kan chibai teng che a ropui em mai kha mi inken theihna lai nun kha. Ka kian tawp che. Min kian ta a. December thla khaw vawh lai vawr tawp kha kei pawn ka Chu ve tho a nia. Amaherawh chu nia u zawk te kan nia naute vawt tuar tur chu kan han en thei lo va, kan lainat che a, tikhan i sin tur kha ka han pe ta che a ni a, ka sin ai ka sin tir ta che a ni. Tikhan ka inkian ta. Tunah hianin a neih hun tur pawh kha ruahmanna kan siam chho ta a, Pathian rem a ti ta a kum tharah kan tum ang ngeiin kan sawi lawk ang ngeiin hei kan han nei ve dawn ta a, a lawmawm hle a ni. I thil pakhat chiah sawi loh kan duh chu naktukah khanin catering a hran pah a, Hei ruai ti lovin aw salam tawk lunch box box lunch ei tur kha tak tak a lunch pack te khang kha an siam dawn a heng hi a hau tak i vak lo Pathian zara buaipui thi tan chuan tin Sailoi Pathian zara kan tih hluai nasa chu mi tam takin heng a sum siam tur te an hmasa nizan a ka youtube channel a upload a rawn sawi tang khanin malsawmna dawng hnem em em a rawn ka rawn tum sak ang che an rawn ti hlawk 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 mai a ni heng khum man kan tih te khang chi hrang hrang kha heng refreshment man tur te pawh hi e ka rawn ka rawn che ve dawn tih hi an lo awm teuh mai hi lo nia chung avang te chuan e thil hau tak lo tak khan a kalpui thei dawn ta zawk kha lo nia tin e tum aia kan zawh tawk aia nasa pawhin e order te pawh tam theih phah zawk dawn hial a ni chuanin E, chumi bakah chuanin heng lunch box hi e, a hau tak viauin mi ten lo ngai ruai nen ang reng lo maw te an ti a, a lo en ang lo nasa a ni. Amah chu budget mil chuanin a to leh tlawm hi chu tih theih reng a, cheng za man lek lek han ti khang lang ila, cheng zanga man atanga zahnih sawma zathum man thleng awm ta kha duh duh thlan thei ta. Ruaiah chuan tun ang lai chuan per plate in 300 hi a minimum hin deuh tlangpui tawh a ni. Chuvang chuanin hun thum a then a hmun khat vel hian a tlawm daih mai a tih te kha In lunch box, lunch box sem bawk, ruai sem bawk te chu double expenditure kha a sang lutuk chuan chuan a ngaihnam lo a. Thinglung khawng chuan kan ti thei ang, amaherawh chu a lehpek zel a balance ah chhungkaw budget buai laih chuanin kan thei tawk kan ti ve a ni. Nia, chau satui leh arti chip chuan tih vel bak Kan ei ngam tawh lo mai ang tih hlauh a ni. Ka ka channel ah kan ti ve chhin. Tikhanin in lo en vang vang ta hei minute a kal ta dar chan nge. Dar sawm khat leh chan ve ni dawn a. Tunah hianin first tuna mi kha first episode first half a nia. Sailo channel lampangah kan rawn insuan dawn a ni. Thu thlahna hnuhnung thlahna hnuhnung kan rawn sawi dawn a ni. Tichuan naktukah naktukah in zavaiin Sailoa team neihna ah hian lo tel ula tin in lo tel thei lo nih pawhin TV lamah te YouTube lamah te in rawn tawiawm vek dawn nia a tawp nan Sailo pakhat nan a tawp thlah nan ih khami aw khami ang lo i sawi kha khami zai chungchang vel hmeltha tih vel kha khami khan sawi E aw naktuk naktuk a ka nupui neih lai hianin E rawn kal thei lo zawng zawng te mahni dawr nghak te emaw mahni in a awm ten kawr sen tisa sen emaw a sen lam ha in hmel tha tih kha min lo ngaihthlak sak ula khawi lam la nu nge maw i nih le tu hraileng chawi nge maw i nih le tih kha Cindy tan ka dedicate anga tichuanin nangni pawn. Khami in ngaithla lai teng te kha video in rawn shot ula, tichuanin ka WhatsApp ah min rawn thawn ula, Instagram ah maw, Messenger ah maw, tichuanin ka YouTube channel ah ka lo dah sak vek dawn chu nia. Thei nangmahni awm hmunah tikhanin lo kal thei lo zawng zawng te khan min lo lawmpui ve ni tih hriat nan t-shirt sen emaw, kawr sen lampang hawi hrim hrim nen emaw, tin in neih loh pawn hmeltha in ngaithla lai hrim hrim kha in rawn dah vek dawn nia aw. Thianho pawn hei hmeltha entir nan play mai theih na dinhmun a inting lo ni pawhin Thian ho pawn lo sa hrim hrim lo nghal te pawh a theih vek a nia. WhatsApp number kha 6909 142 885, 6909 142 885, vawikhat ka sawi leh ang, 6909 142 885 ah a ni e aw. Aw khatah khanin in clip pakhat in rawn thawn dawn nia, thei hram chuanin in video in lak kha a tung zawng phone kha a tung zawng ni loin phone kha kham phei zawng zelin in lo ti dawn nia aw. Engpawh ni sela hei mut a hun tawh a sleeping beauty kan han nei dawn a hlim takin tawngtaina te pawh min lo neih sak ula naktuk ah hei kan veng chhungah hianin kan thian pa nu nu kawki natna kher khan takin a tlak buak boral theih mai dinhmun a ding hi a awm a Pathianin a nunna te a chelh din theihna turin min lo tawngtai sak ula chuan a kan inneih theih nan tawngtaina min lo neih pui dawn bawk dawn nia ti kha kan awm lian tum chu a ni e.